ziak tu pakhat Vikram Sethi chu police ho chuan umin anupui thatu angarin hlel ania kar chu chaktaka khalin ache suala building pakhata chuan tlan lut nga lim police lam chuan a hnu an hlava aluna building gate veng tu ne na chuan mi pakhat ron lut in muem tia zotin gate veng tu te chuan tuma an mu lo thu in an changa police ho chu kirle mai tumin mei che pakhat maya I chuan kan apartment a mel hriat lo bi pa aron luta kapasal min tha sakti in aron khek tur tura police ho chu an apartment a chuan kal nga lin anupui thatu anga an ngai Vikram Sethi chu alonia tual thatu anga nga in Vikram chu an man ngal ani ole video ye like in min lo share sakle la channel hi coin ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u Inspector Dev Verma chu tui takamu in anautet chu anron call hara tual tha thu buaya Vikram Sethi kan manti in anron shrila Dev chu tho ngal vatim police station lam chu apan ngala eng chiange thleng hriat tumin anautet chu azot ngal zungzunga anrin lel anman mek Vikram chu tuala that nge yam hriat chu tumin thil khen dan chu chip chiar taka chui chu atumbok Inspector Dev chuan in thana mun chu pan nga len tual thatu anga anrin hel chu British khwale toini na nei ziak tular tak Vikram Sethi ania anupuya thazo nuwa police lam chuan umin maya I pasal ukil hi thatle ang chuan an ngaya defero chuan kan sui chian ma chu engma soi chu lo tu ti in anaute chu a hrila an ruang char chu vok hlumani ti hre thein thalak kang bang te chu an chara eng thil chiange thleng hre tur chuan ma la ngal zungzungin Vikram hi tual thatu ani em a hre big lova tual thana man ruwa chu thuthleng hnuaya charin Vikram le mayai pasalte in pung kaidaneng ma a hre lova tin anupui thatu anga police lamin an chan po hre chuang lovin British khwale toini na nei ania a case boy pui lai chu thataka chin fel tumin defi nu chui thiam be kania Vikram le maya chu uluk taka kom tumin tu bernge tual thatu hriat chu atumbok Inspector Dev chu ana pu hne na he tual thana hi ni thum chungin ka chingfel manang tu bernge tual thatu chu kan man suak em ang ti in a rila in pe thokata a nu chuan Vikram chu atana hmuna mu in thil thlen dan chu azo tranta ani Inspector Dev chuan ani na soin Vikram hne na chuan eng wanga inupui that nge ini eng titurin nge India iron kalti ina zota Vikram chuan kanupui kha le khabuchu thina an ho tu berni in India hiam mei che pakhat an pong sual chanchin ziaka chu turin kan ron kala kanupui hian ril rulama harsat na nei in zan khat chu kaleng ka ho ma dova ti chuan kanupui chu thia mu im police ka khol nga la police lamin minrin hlela wangin katlan cheta alom ti ina changa Dev chuan eng wangin nge maya I pasal ukil kha ithale ti ina zota Vikram chuan ka thatlo police min uma wangkhan katlan chi a ka motor che sualim maya I te ina hian tranpuina dealing kaluta makdau main an dokan dar thalang chu alo ke sa a TV lama police zon lai kani thu anron puanga maya I kha min laudo ma se poisai lo kani thu hriling khola donga ti chuan police dam khan tual thatu angin min ron manta alom engma kati sualo ti in atang ve tlata Inspector Dev chuan Vikram thu soi chu pom ve thovin a mel hriat lo maya I pasala tha ngot na chan tur a hrelova Vikram chu kalsan photin anupui po chu mani intilumani aring dova anupui khan ril rulama harsat na anei ti hre chuak le zelin maya I chu kom vele photatumta ani Inspector Dev chuan Vikram chanchin chu thui chiangin ale khabuzia meiche ming chu ale kauti a hretheya meichi an pong sul tak chanchina zianu chu mani a intilum ti hrevele zelin Vikram te khesi angai angmota ol samani dono ti chu a hria a ukil nu pui maya I chu kom vele phottumin a pasal thi zana thil thlen dan chu chipchiar taka zo atum vele ta ani Inspector Dev chuan maya I chu komin Vikram hi imuto ngayem ti ina zota
maya ichuan la mungai mi alo ka pasala thazan kha ka voi khat mu na ani ti in thil thlen dan chu a rila kan kong khar chu ron ri in ka va hona Vikram chu ron lutin ka pasal omna min zota ke chu tlan chia in chem te nen chuan min tina ka pasala chu awang khan chantu nei lovin kong khar chu aron rile a Vikram chuan thomi siam chuan ka thatang che tia min vowin tia soilai chuan meiche in ti hlumta pa khana ron muwa Dev chuan lo kom le in ti hlumta pa chuan Vikram hian ka fanu chu aron muwa pong sual ni dan le itor na te hi le khabua kan chu chuan nangma anga pong sual tok ten huai sen nan an manganga na ro pui tak i thok ani mai ti in na ron thrila kan pa fa chuan lo rem ti in Vikram chuan ka fanu chan chin chu azia ka ni ma sela pong sual tok ka fanu ming chu lik out tin mi chuan an hreveka me chetlei rol chu media ho chuan ron komin pong suala to dan te chu an ron zota ka fanu khan hre omati ema wangin anun na alak phata ani kan rin dan chuan Vikram Khan ale khabushal tamatum luata ka fanu mingkha atilik out luyan yang ti ina rila Inspector Dev chuan Vikram chu kom le photumin akhe sai lai chu ngai nom ati chhotan khop mai Inspector Dev chuan Vikram chu kom le in kamizana thil thleng ila soilo zong min rilero ti ina zota Vikram chuan maya ina kalu khan da thalang ke ka muwa TV lama police zon mek angin min puang ma se poi soilo kan iziale police min dan ka soita ka chuan min ringa maya I chuan min enkol ngalin in turte ala a ti chuan ngai thataka ka lanin aron tlan suak ta ani khati ina rila maya I chu vakom le in Dev chuan zu I in ngayem ti ina zota maya I chuan thil thlen dan ka hril che kha thu dikani kha Vikram Khan ka pasal ron ho kha be ngalin athatalom ti in atang ve tlata Inspector Dev chuan tu berngerin tu hrebik lovin a case boy puilai chu oluk taka chin fel atum ve bok Inspector Dev Verma chuan get veng tu te chmu in maya I pasal ukil kha daring zat vela nge alo ho ti ina zota veng tu te chuan dar sari le dariat inkar vela ni in kan hria ti in an changa Inspector Dev chuan maya I chu kom le in I pasal kha daring zat ange alo ho ti ina zota maya I chuan daruk le achan ve vela alo ho in ka hria ti in a changa Inspector Dev chuan get veng tu te khan dar sari le dariat inkar vela an musia do soilo mai ro ti in a hawa maya I chuan alo hoa ti tur poi mo do kanai ti ina chuak le ngala ti chuan alo ho le nu chuan Vikram Khan chem nen min beya ka pasal chuan min chanin Vikram Khan a thuai thal topa police ko turing karon tlan chuak ta alom ti ina rila Inspector Dev chuan maya I thu soi chu a ring to lo ani ber mai Inspector chuan Vikram chu thui chiang dovin anu puinen khan anin how boy ti a hretheya anu pain how lai chu mi in an video lo lak ruk sakin Inspector Dev chuan a chui chiang zela ale khabu masaber chu alar le ti hrethein anu puipo le khabu ziak tular ni adu wang chawa anei aringa ale khabu pani na chu lo chamin a pathum na ero pong sual tok ming alik out a wangin a lo tling ti a hretheile a Vikram po chu ring le tranin chiang do zo ka kom chu atum le ta ani Inspector Dev chuan Vikram chu kom le in upuinen in how thin rim ti kan hria eng wanga in how nge in ni ti ina zota Vikram chuan ka le khabua an pong sual mei che mingkha atili kauta mei che pa hne na kalo in tiam to sia chu wang chung ka hauta alom ti ina changa Vikram chuan soi zelin kanupui khan le khabulo tling tak chu adu wang khan ka in tiam na min bo che tirta ani namdang no puya nei chu ka ti fu lo khop mai ti ina changa Inspector Dev chuan uluk taka ngai tu in Vikram hi tual thatu ani chiang em ti fiana anei thei big lo ani maya I pasal autopsy report chu aron chuaka alua ahliama wang khan thi in maya I te ang chuan a pasal chipa na takin an vo thei don lo ti chu an hria a tual thatu chu Vikram nge ani ti media ma chuan an puanga Vikram no pui ero ril rulama harsat na nei ani wang khan mani in ti hlumani thu an puanga Vikram chu tual thatu anga man ni in Inspector Dev ero chuan thil fel lo la omin a hreve bok
Inspector Dave chuan mai an nei ringin thalak kang bang kha an chui chianga maya I chuan thalak pui mi pa lo nein an chui nga la mi pa chu zong chuakin maya I ui rena thin tlang wala lo ni a dar thalang ke a khana DNA mu tur lo om ve in maya I bial pa chu an koma inspector chu maya I nen hian in ni em ni tia zo tin chu tlangwal po chuan ni eti in a lo chang maya I po chu kom le in I pasali ninga izong nei a hriat chu awangin I bial pa nen in thatta ani moti in a zota maya I chuan ni bial pa ka nei ka pasal ril ru po ka tina ni ma sela ka that lo ka pasal khan ka ngai zong nei a hret chu ka ti chuan ka bial pa chu nor tlu in dar thalang kha ake ka pasal chuan chuatir ngalin ka pasal thinrim po a chuak ve nga la ti chuan Vikram kha lo thlengin kong khar chu ka bial pa in a ron kik le a Vikram khan chem te ne min vo awangin a ron lut lova ka pasal ron hole khan Vikram hian a thatta alom ti in a hrila inspector Dave a chuan maya I chu ring to lovin Vikram chu kom that le atumta ani inspector Dave a chuan Vikram a chu va mule in maya I khan bial pa anei ti I hria em engkim min hril ro ti in a zota Vikram a chuan khatia trampuina zonga ka valu khan dar thalang ke ka muwa maya I le a bial pa ni om tak tar mit vuwa kha min chuthala ka har le chuan ruang ka muta alom ti in a changa inspector Dave chuan a ma khan nga tinge chu chu I soilo ti in a zota Vikram chuan tuman min ring chuang hleinem ti in a changa inspector chuan ngun taka ngai to in maya I pasal kha a chuak le ani chuan ru asura wangin a phekok a baldon ti a hretheya maya I pasal phekok chu entik nga lin a fai veka maya I le a bial pa chu tual thattu an ni ti hrefia thein an man nga la Vikram nupui ero mani in ti hlum anga chuan ngain Vikram chu poi soilo angin an chu azalen don ta ani inspector Dave a chuan Vikram chu I zalen thei thu chiang kan hreto ti in a hrila Vikram a chuan kanupui kha ka thatalom tia hrilin Dave a chu a phudo zoka Vikram chuan ril rulama harsatna anei ti hrechung khan a bula ka om lova a bula chuan omila a thilovang ti in mani in thiam lo mel tak chuan a soya Dave chuan chu zalenin maya I le a bial pa chu an khung vele ta ani Vikram chuan anupui chu Williamin an hala inspector Dave chuan ngai that lo na engemaw nein Vikram nupui kha mani in ti hlumani a ring lo thara company pakhata alu ber chuan harsat na po tok se ahma chon thei ringin adam doi e thin chu avazir chianga Vikram chuan a dos ai sanga pethin ti hre chuakin a thian te chu a khol nga la Vikram chu na tur thlona kha kan se la ngai ama nge khatwal thattu ani yang airport lam kapan mek ti in thua pe a be sei lo dovin Vikram chu na ron khola in puana ron nein kanupui khan ka le khabua atua tu meichia ming ka tilik out ti a hria a ti chuan in how shopin maya I pasal ukil nen kha min king antuma katan do na wangin kanupui chu thatin maya I pasal po kha ka that leta ani maya I thu soi kha adik vek a bial pa nen an thala kha keima halania ti chuan a pasal pheikhok po ka ti fai ani kha police thattakin I ve trap ti in British lama chuan a tho hosana inspector Dave chuan nang man lovin bumin na omta ani